Tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chibai levek ule tun chum video at chuan American biographical sports drama film kumsang khazakwa somsari paruka changa kumsang khazakwa somsari pariat bor chawa Philadelphia Eagles over 2 Vince Papel chanchin be chan nge ya siam hi toikim taka thira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umiang Vince Papel hi Nupuiin nei to ezon na konga hlotling ri lem lo tak ni Mahse anuam ti ber football games ero zantin a chiante honen khel ho chinin an team tana key player poimo tak a teammate te chakpui deuh zia tu ani bokani zan khat po ain khel ho chu zandang ang boka ho zui ngal main anupui Sharon chuan alo an khum zui chia mai ezon nan po a ahman haulo games khela abwai khuchuk fo maile anna tho ve chunla substitute teacher zong ani maiwanga an Khawsak harsalu tuk chu a thien rim chan ber ni in alangbok vinsala chuan engtiknia emo chuan kol eng kan la mu ve em ang ti in an hnem nguta Mahse atuklama Vince school kal chuan a class chu midangin an lo lak sakani ti muin principal chuan ati ti puizuya school chuan sumle pailema harsat na namen lo ato wanga banri angai thu ala shel zui zanlama chuan part time bartender na atho chinna a chian pa mixabara chuan kalin a hlo tam deuh theinan atho hun chung te chu ti tam sak turin angin zuina sa hle bokani chuti meklai chuan football team larve tak Eagles football team 10 professional player thar anlak lu don thule selection po public taka huai hot antum thu new sapuan chu bara leng lu ti ho chuan en deuh chap hlomin Eagle team te chuan zoi in chuailam an pan deuh nia alan wangin an team performance vort thei tur player cha lak lu chu an du ber ani bokani achante ho chuan football thiam tak win support chu telve tura du sakle in professional football athlete chu ani ve thei mai an ringbok win sa ero in tumna po nation chuang lovin zandang ang bokin a ho zui vele maya Mahse anin chung chu lo ruak de huain anupuila chu mu tur alo ommi alo bok lekha nutsia ero lo nein mi hlo chamle changkai na nei lo ani wanga a CHHUAHSAN tak dai thu alo la ziak zui vin sa thin rim lutup ril runa boxi phei chu atal po ro zui viau mai na ane lo lai ber kherle fuya hnem tu amamo ber hun laia kalsan ani dai si chu shathiam har ati tak zet bokani adin mun chu chia tive tak zet bokin a in khonga hle a ama ngei po chu changkai na nei lo mi man tlak lo tak anga in ngai na anei len pha hle bokani atuk zana chuan a chian pa bara chuan a na nei chun bartender na thok tura kal le in chu hmuna ron thok thar vele meksa tunu ni bok genetin te chuan anin mel shat ve a chian te hola chuan football selection a chuan telve ngei turin an no ron le ta sek mai kumsom thum atlin to awangin vin sa ero in upa ain ti deuh tla to boxi vin sa le achian pa tomia te chu pon lama ti zuin achian te dang ang thovin tomia po hian football selection chu drive se du pui hle in aril ru min po atum na saviau Eagles team 10 an ro puina an chan deuh ro to chu ama wanga an nei let le thei nge po abe se ani Mahse vin sa ero in ngai dan anei ri mi alo thung na azo nu chuan vin sa chuan apa tlo in a in lo man tur poisa puk adila chumi pa chuan a upat to ngai to a alak tlak lo em wangin apa hne na chuan ngai dam adil bokani apa po chuan Eagles team selection a chuan telve tura somin I thei na volunteer vero itlin hlau phei chuan ka chuang sa don te chi ania atia heiwang hian apa chuan thei tura omve chak win sapo in selection na a in lan ve chu atum phata ani telepuila chu lo chhanem tak zetin football khel thiam reng lo te po chuan omnuk maya
anin dai zai tlang ang reng hle ani Coach Dick Vermeil eroin Vince chatna chu lo muthiam ngalin alo shebik chat heya ati tlak deuh hotana an training camp buat saya chuan telve tura somzuin Vince po in apom bokani zanlama chuan Vince Maxle Janet ten bar khara hon tumlain Eagles sa lut mai thei ani awangin reporters te chuan Vince chu an lo bor deuh lai chan Vince eroin interview ma chon vel chu du lo hle ma se Max le Janet te chuan an bar larpha be se yin interview nei tur chuan an nor lui ve tlat mai bok si ani Eagles team chunga mun ruak pakhat no khatu ni ngei tum Vince po tangzui ve hle in exar po alatai ma viau mai selection test dang neile tura ko khom anni ni chuan coach dik chuan Vince be seina ti thlon lo turin player upale no panga ka buai don lo katan chuan in ang khat vekin ni a chatak chau lak in ni ang ati mia mai training chu chan ni ta in Vince theina le thiam na muthiam laklo tlat to coach dik po in a fak chin hle ani training azo nu chuan Vince po coach diga assistant chuan a room tura shwai zuin player dangtela chuan annu in achwa sandona ale khazia chu lo mu chhuakin annui zadril rurap atu kan practice le chumin atumpui senior player chuan Nupuiin le khanut chia thu in ziak chu chaina na mangzui velin Vince thin rim nen chuan anin swa zui shep mai staff le coach te chel ngai hial khopa omin chumi nu chuan coach dika assistant po in stage dot le paltlang player te chu an ruma to denin atlo velo player te chuan an puan thwa antel nga zel don bokani chun lama boina chuak wanga puan thwa tel hlau tak Vince po chuan thlan ani lo mayang ti chu a hlau ru tak zet Mahse van nei thak takin next stage paltlangin thlanzi nga atel hlau mai Eagle team selection chungchang chu TV lama ti chwa ve zel ani awangin a chiante po in Vince chanchin chu lo she ve zelin an lom pui tak zet bokani ti chuan Vince po in training chu be chho ve zelin tlan harsat dewa wangin akor hak pukluk mai te chu a phel chen ringot bok chu chuan atlan chak zonga po mati son na sahle in atlan chak pha ta viau mai ni practice an zo nu in Vince chu atho chin na bara chuan lenglutin genetic chu zanre ei chwa puya asoma roadside restaurant nuam taka chol nuna anti ti dun lai chuan Vince po in genetic chuan adu ani ti shathiam ru reng ma se ani chuan Eagle team join theina na a training nei me ka chuan aril ru le thinlung a theina zong lanral vekri adu awangin be sena asiam sak lutuk duri lo thungani hemi nu hian Vince chu Eagle team dorm lama kirle in Danny Frank anen chuan anin tong hlau boka ani chuan kut zung tang pathum manga an opponent te chet lak dan tur sha thei dan olsam technique te chu a shil hlau bok man tlak takang mo atuk lamla chu ni sakei ni in mi somli atangin mi panga bakin next stage chu an paltlang to don lawani heiwang hian amalte teya in tumtir ni in Vince tumpui masaber chu Germain ni in maktak main Vince chuan denia technique shil kutzung chang pathum manga tumpui te chet lak dan tur sha theida mangkhan zune thei tatlat bokamule hemi nu po hian Eagle team te chuan precision match te nein be se na sang viau ma se Vince po laklu alani tak tak thei meu lo heti lai hian Vincent amamo huna pianga abanchin apa tarto takla chu anna tho lai changa ban ni thutin aril ru po an hle athiam lo omlo ma se apa empo tuam lom thei big lo khopa adin mun ala chia da wangin Vince po chuan sheoma te hle ani apa eroin professional football team player zinga tela in chuang taka a om theina na a thei top chua chhun zom zel turin ala norve fan thung lelama coach digle staff dang te chuan player mun ruak pakhat no khatora an du ber chu soi hoin votan thak den dena
Chafilor ber Samson le Vince te chuan chai zui an hlo fal hle bok an pahnih zinga rau la chuan Samson adu tu chu an tam zok dai maya Mahse Vince ber chuan coach dikalung adum ber loi si a thutluk na chu poimo ber Mahse staff dang te kala thutluk na siam ero nuam tibik chia silovin aril ru a ha zui angreng hle bok Nupuiin chu beron velin ani chuan I thin lung thu soi kha ngai thala khatiang khan kaltok mai ro tia thuron ape ka wangin topa chuan tima Vince lak lu tum chuan coach po in ro manna akalpui zuita ani atuk lama lokara awm lain coach assistant chuan Vince chu ron mu in coach dikan mu adu thuaron shila laklu ani don wangani ti lam reng engma shethiam lo Vince chuan an chung ko din mun an cha em ti velte chu zotin chu chuan coach dika thinlung chu ne pha deuin player zam chale it omber be se omber chu ni chialo ma se rintlak ber tu le an tim ta na changkai ber tura angai tlat si awangin mitam tak nola team player atana laklu ani thu chu ashilta ani Vince lom lutuk la chu ho ko nga akar la chezuin a chian pa tomia puina chu ngenin aron thlen chuan eagle tima laklu ani to thu chu thlim takin alo shil ngala tomia po in lompui tak zetin meksa bara ka tri tangche ati ngal ruai mai bar chu thlengin an chian dang te ho po in Vince chu lompui tlang tak zetin apa nge po chu lompui turin aron kalve bokani hemi nu hian away khat nan Vince po in eagle team ayo in cowboy team te chu ama chhon ve don ta Mahse eagles team te chu zuailam panto ni aloi po nei ngai to lo an ni chan to em wangin dressing room an omlai chang to reng chuan player ho chu an zam chanin an tumpui to te chu an chung en nga run to heiwang hian atuama Vince po tiamin be se an phata hlom reng lo maya an lo ti chan fo to angin an chak lo le thei sha mani player tharber Vince po chu eng khorwai an mel vak lo ema wangin khel zui fal po hlo na sa hle a chu chuan Vince po ti shiom tak zetin coach dik mai baka mitam zok be se aphak lo chu nuam lo ati hle bokani ati ngai na shelo chu genetic mutura kalin adu ti chethiam reng chunga athil tumwanga adu na a haider saknu chuan ani ngei poina avoi khat muna changa alo du ve dai to thu te chu soitlai khonu vele in nei puya ala som hal thor zui Mahse genet eroin pangai taka ngai zong nei tur chuan kala in pe ri lo ti in alo nar thek mai hemi nu hian Vince ko har vanbel roi chuan kholaya achian te ho football lo khel chu akara tanga thlir rengin Vince kara ni ti sha jonia chuan ron pan nai ngalin anjinga in khel ve tur chuan aron soma Mahse kar khatnu a li khel chan to tur ani wanga in hliam engemo pal vel hlau Vince chuan lo nar thungin ro aron surmeu ero chuan nep zawle tangang lovin achian te chu azom vele tangengi ani Vince le achian te chuan ne na changle nge yin chu chuan Vince po ati phur zwal phana sa hle bokani kar khatnuwa chuan giant team le eagle team te chu in ma chhondon tange yin coach dik po in anau te ho chu na sataka fuin in rin tok na nei turin atibok reilo te nuwa chuan match chu chanmita in khel po mu nom chhoin achang na samai Mahse minute som ni chia om to tia ero eagle team te chu nek chepa om le ta in an chak lo le thei ngei don ni in alang le reng to mai bol chu eagle team lama omin beituma anin san phek ve lain Vince chuan denia technique shilkha shechuak le thutin atim te ho chu an opponent te chezia sha thei dan chu shilve in wane thak takin chu tactic chu hlotling taka apply tlang thein eagle team te chuan rei taknuwa ne na an chang vele ta hlau maile stadium chim hlau om khopin mipuilam puan sa hok na sa ani hemi nu hian coach dikarin tok thlat na le atum ru na awangin Vince ming chu football khovela shiat ni chhota in eagle team te chu special season
chum thum ngota chakna chanpuin Super Bowl 50 na po ne na a chanpui le ngi ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chhuale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule